ole pasain thir tu te kalo lom le vek chewa tu tuma chuanin thil dang dai tak mai kaden ho le do na mi zo pa khan mo lung danglam tak mai lo chhar le tlat mai hei hi apik takin chek lung kan ti te hei tun lai thil mak pui pui lung mak tak tak te chhar atam em mai ni chu chu kan en ho le do na long tlai lampang bok ania ani hianin lunghlu ani em chu ko hrelawa amaro chu min lo en chian sak ve te min lo ti chhuwa sak ve te a hre chiang jok te na aron zir chira tan te po ka tu ni ati khanin aron soi rup maya kan en ho do na eng ang chiang e ani lung danglam takani ya lunghlu thil man to tak te po ani mai thei ni heng po ni se tu chuma mi hi chu dang dai khop maya ka soi tam lawang a video ka den chho do na ni o hei tuna hianin lunghlu a lem nge ani a tak ti fianna hrang hrang an soi khati hianin a ti chho vel mek ani tikhan batia khan a hliawa amaro chu hei akutin keng ngal ngam tlat mai hei hi lunghlu tak chu a sa thei lo mo mai na ti sa thei lo an ti a hei ti hianin tuya te an chi a aron en chho zel dor ani
o tu na mi hi athem noi kha ni ya lunghlu tak tak chu apil thei an ti a lunghlu lem kha chu alang nal thei an ti ni amaro chu tu na mi hi ti hian tu an thla ka amaro chu apil nal mai ni hei hi lunghlu tak tak ani thena chan si asang view mai ni tun tu mi hi chu
o tuna mi kha nia hei tuna kan hmu lai pawh hi nia hei hi a chhar zinga khan an tel vek mai ni tikhan dar thalang han kat ti te a lai tara han hliawa maisa taka han ro pawh khan a sami lo maya lung pa ngai kan tiang chi hi chu ani lo ani ti kha chiang rang ani chu wang chuanin tuna kan video lo en tu te tang khan enge ani in rin thil hlu tak ani in ringem abik takin hei tun laia trek lung kan ti te a lung al thei te pawh nia mani loka pawh a lung mak tak tikhan an lai chuak rup kha nia chu tun tuma mi pawh hi lung satli ani lo ti chu a chiang view ani Mizoram chungah hian LUNGHLU kan ti te leilung hausakna kan tiang chi te a thuru ki dalo ome nakina hai chu ala niang ti hi zoram zol nei tam takin an lo soilok khani thira ni hei tuna mi pawh hi LUNGHLU kan ti te mo kha tiang chi a lo ni tak tak phei chuanin lo bom viau tura pawh ngai ta ila Lawngtlai lampang pa ho hi hetiang lampang hi an chhar thei reu mai ni tuna mi pawh hi nia ti khanin lawa mo an kal chuna khan an chhar nol mai khan ni an van nei viau tura pawh ngai ta ila amaro chu lung satlia engemaw mo tau taka hral thei alo ni lem lo kha chuanin ho viau dona ni masa he lunga hian en chiang ta ila danglam khop mai dar thalang te ni chira video kan hmuang khan dar thalang han zai te
mai pi lama khan maya an hliau ten khatiang pok khanin a ut mi lo dum mi lo maya asami lo bokani chu tiang ten i wang chuanin lunghlu ani ti khatam takanom pha boka chu lunghlu mo a fia thei dan rang khanin an fia chho nuk reng boka mi thiam jok ten he thil hi enge ani chia an en fia chho zel mek bokani chu wangin alan dan po adanga nuai enge mozat man po kha alo ni thei ve tlat maya amaro chu ani thei rual khanin ani lo ve thei tho mai ni han en wang ula tura kan mulai hi lung satlia chu ani lo dewin in reve em mo in mu dan dik tak kha comment lama khan lo soi ve shim ula ni chira ka soi tawang khan mania trek lung kan ti te mai pi lama khan lung mak tak chung tla sep kha Lawngtlai pa tho khan in aron chhar kha ni ya chu wang chon heti lampang hi alangsar chho don te po ati thei rum to ni heng po ni se video ha kan en le photanga uluk takin kan thlir don ani
a video en hianin enge ani in rin heya lang tlang thei vek moya light mangte anan chun po khanin a film vek mai ni hi enge motak ani in ringem lunghlu kan tiang tak tak hi ni thein in hria em tia kha in mudan dik tak kha a comment lama khan lo soi ula chu mai pe lama a hre chiang du emo muna ka mu ve du an mani biak na emo khong ei min pe thayengem ti po khanin a comment lama po khan lo soi ula kan en chho zel do na ne chuarin ni cher ka soi tong khan enge ani in rin chia ti la ya kha comment lama khan in lo thailang vele don ne